Welcome to Ephraim Zofa channel. Please like, share and subscribe. Mizo People's Convention, Manipur Defence Committee te hmalakna in Mizo Village Volunteer tia vuah te chuan a tul nia an hriat ang te zir tur an zir zawh hnuah first batch ah mi engemaw zat chu August ni 21 kum 2023 hian thuthiam lakna hun lam ka an nei ta a ni. Mizo Village Volunteer, MVV, hruaitute chu Zofate Jerusalem ah kal nghalin Zoro General Headquarters Office-a inkawmna hun tha tak hman a ni. MVV hruaitute chuan mahni duhthua he pawla inpek volunteer te chu a lo pian dan leh a kal zel dan tur sawihona hun an hmanah hian second batch te kar leh maiah an lo chhuah leh lawmna hun an nei leh mai dawn a, hetah pawh hian tawlhlo puan hlanna hun hman zui leh nghal turin ruahmanna an siam tih te an sawi tel bawk a ni. Pu R Sangkawia, Zoro General Headquarters President, kum 84 mi ina anmahni a fuihna thu a sawi hian rilru a khawih hle a ni. Keini hi chu hei kan Zoro hi kan tawih hlawm a ti mai ang, a police lian a, a inchhung eng he a inchhung A chungah hian a awm ta, atangin political party zawng zawng hi kan committee member te hian mi an rawn tel vek a, umm Congress, mnf te, PC, zpm khatiang khan an rawn tel vek a hetiang tin NGO pawh hian an rawn tel deuh vek ang a ni tun hma atang khan chutiang chutiang chu kan nia amaherawhchu a khai te tih vel hi kan nia a tha lampang leh a sum leh paiah te kan nei lem lo a ni. Amaherawhchu thu airawh chuanin a rang thleng varin kan ti thlen ve zel a. Manipur buaina chungchang thu pawh hian tum hnih a tum thumna kan thlen leh tawh a. A hmasa berah Even Secretary General hnenah kan thlen a, a dawttuah Human Rights Council ah kan thlen leh a. Atrocities zawng zawng engkim maiah kha an ziak a, tin a history eng emaw Khilai area khi meitei ten an luah rual hian Zomi kuki ten kan luah ve a ni tih a kha kan stand a nia keini chu. Manipur phai khi a nia chi bil ten tam ang reng a Zetara an awm a Keno an awm bawk a tin tunhma kha chuanin. Keini a Mizo khian kan nei lo a, keini tunah hian kum 84 ranin ka nia, ka rilruah hian engatinge Zo Mizo zingah hian volunteer tlem chu kan awm ve lo le tih khi ka ngaihdan thin a nia. Mi va tih kha a tul hran pah lo a, amaherawhchu mi min rawn hmuh danah khan a tul ve tlat. Chuvang chuan tunen thil tih a dik a ni. Awmzia berah chuan village volunteer khan eng a, amaherawhchu mi rawn ngaih danah khan volunteer khan ralthuam ken tur tih kha a kawk chuang lo. Amaherawhchu buaina kha reh mai dawn tlat lo a ni. A kal thui zel anga a kal anga remna han awm bawk thin mahse langin eng emaw hlekah khian eng emaw chu awm awm chhuah dawn a ni. Chuvang chuan kan tlangval te hian eng emaw in tih ve chu ngai tlat tawh. Aw ni selangin Ivan ho thawn thu a second to none tih ang deuh a tuma hnung in awm bik tur an lo tih kha kan fuihna chu a ni. Insuihkhawmna chungchangah khan President zahawm tak leh hetlaia kan Vice ina min zawhna ang Insuihkhawmna chungchang ang kha chuanin Chin Hills in sawi ang khan Manipur te pawh kan ni tho ah ka ngai mai a kei chu. Insuihkhawmna chhungril rilru tak taka duhna kan la put hma kha chuan tun aia hun hrehawm te pawh hi kan la tawng mai awm ang e aw tih kha Pathian rorel a ni turah hian keini pawh hian kan pawm mai a. Tin, nachina President zahawm takin a sawi ang khan tunah hian Mizo te A enga hmang bik i ti mai ang. Mizoramah nuaih sawm chuang kan awm tawh a, tin Assembly Hall te neiin mla sawmli kan awm a, khanga insuihkhawmna tur atan chuan Mizo kan nih mai hi a tha ang em tih kha ngaihtuahna thui tak keini Manipur Mizo te atang chuan a awm ve a, chung hun te chu nghakhlel takin kan thlir a, amaherawhchu tam tak. Khang a la hmin chiah lo te pawh an awm a, zawi zawiin hei chu Pathian rorel ah hian a rawn kal chho turah kan ngai ve mai a. Tin, nachina reinforce chungchang ang te ah kha chuan state leh state hran kan lo nihna ah khan chuti em em chuanin kan boruak hi Tuna kan sawi kan ngaihthlak tawh ang khan a tir anga alh hluai han in phek nawr vak kha a awm ta lo bawk nen. Chuti em em a mihringa ra enforce ang hi chu ngai em em in kan hre lo a, chu ai chuan moral support min lo pek a, tunah te pawh kan duh chu a tha ber angem ka hre lo a, kan hotuten engtin in ngaih ve ka hre lo a, Zoro te pawh hian Zo hnahthlak te insuihkhawmna tur atana Zo hnahthlak te Meitei nen an buaina kara Zohnahthlak te tha ti chak tura Mizo Village Volunteer lo puang lo piang ta hi Zoro te chuan full support kan pe a ni tih kha enge thuchhuah nge chanchin buah nge khatiang ang te pawh kha min tihsak theih chuan kha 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 khan kan tha nasa takin a ti chak thei turah ka ngai a, chung te chu min puih theihna nasa taka min puih theihna thil dangin min puih thei lo mah ula maw khatiang te kha Min puihna nasa thek tak awm thei tur anga kan ngai a, tin, nachina President zahawm takin a sawi ang khan Mizote sawi leh sawi hnu heta eng nge ni kan insuihkhawmna tur atana a fawng vuantu tur mi hnunga kal den den lo a, eng nge ni a penah pawh pen a, a kah pawh va kap ve a, mi hma a kal a. A chak ber belh fak awma kan lo din chhuah ve kha tul tawh a hriatna thalai te lam atang chuan nasa tak a awm bawk a, chung avang te chuan he pawisawi lo pawl i ti mai teh ang, volunteer, Mizo Village Volunteer hi a lo piang ta a ni tih kha kan sawi duh a, tin kan sawi leh nawn leh ang a, kan duh em em pakhat chu tha leh zungin hei Zoro te chu kan hria a, Tha leh zung leh sum leh pai nasa takin min tanpui thei lo a ni maithei. Amaherawhchu media kal tlangin emaw he Zofate insuihkhawm hma kan ram meiteiin a min chuh mek humhim tur hia humhim tura Zofate tha ti chak tura Mizo Village Volunteer lo piang mek rawn insiam rem chho mek a hi kan support a ni tih kha Min tih lan theih chak, min tih lan sak theih chuan kan lawm ngawt ang tih kha kan thu tawpna han ni leh phawt se chang e. Ih hei tunah keini chuan helaia hmun lai ni atangin kan thlir a, Pathian thil tum lo thleng tur ah kan ngai a tawh a na. Burma an buai hmasa ber a Chin Hills chuan Bangladesh ah a rawn kang kai a chuan Manipur lam helai kan unaute ah a rawn kang kai chho leh a tihian a Tripura lam pawh hu kan muang chuang miah lo a ni tihianin kan min sah hual ta vek mai a chutah chuanin Chin Hills khi a dik tak chuanin khimi a Burma Union hnuaiah khian Myanmar Union hnuaiah khian Federal state khi an lawm an lungawi em em mai a chu chu Pathian min tumpui a ni si lo a an hreawm tul tul pawh. A Pathian remruat a la ni mai thei a ni. An rilru put hmang a hmin si loh chuanin a tia pawh kha chu chu a kalphung zawk a ni a. Mi pahnih khat amaw eng emaw khawi lai side amaw a hrehawmna nasa taka hi hnam anga dinchhuahna tur atan chuan Pathian remruat lo kal tura hi han ngaihtuah hianin Pathian hianin khawi lai mual amaw hi chu a board thei a ni, a thap thei a ni tih te te kha a rilru ah a awm a, chu chu kan han sawi tel ve duh a, thalai inthlirna laiah kha kan hre chak deuh mai mai a ni e. Join Inpi Council rawn piang tur khian hma tha tak khi a rawn chhawp chhuak tura ngaihna a awm a, khi khi nghah lel awm khawm awm khawpin ka hria a, khi khi a rawn irh chhuah theih khi chuan thil tha em em tur te pawh niin a hriat theih a. Chuan chuti laiah chuanin amah anmahni Kuki inpi khian Nagaland khi tha takin lobbying an ti tawh a, chawlhkar hnih chuang nge mawni an han awm a, chuan Chief Minister nen te pawh an inkawm ngei em em mai a, chutiang chuanin khimi Joint Council lai khi a duhawm dawn khawpin ka hria, chuti lohah chuan eng emaw nek nawk nik nawk laia velah hi chuanin ih nia kan inchiah hnawk lo khawpin ka hria, hei in fel at a, khawiah pawh hian kan fel at reng a tih kha ih ka han sawi duh a. Pu F. Suaka, Financial Secretary chuan MVV te hmalak chhoh dan tur Anmahni ngaina lotu tana thu ngaihthlak hrehawm tak tur ni si chu ngaihnawm takin report a pe bawk a ni. Tunah pawh hian a thar laipui thar kha mi kha a common deuh an hriat avangin laipui chi thar trigger nei tih te in nge ni a chhunga battery built in a khatiang a thil tih theih theih a mahni lawkah hei an first batch te an zo a training na hun min buatsaih sak tu te leh min englo tu te lawmthu hrilh pahin kan va kal a heng rocket launcher te hi an siam a rocket launcher te kha an siam a chuan min entir a an siam pakha tha an rawn khawp mai a tia trigger te pawh kha electronic deuh maiin an siam a an technology kha chu technology chu kan hrilh bik lo ang che u in duh tawkin en rawh a hei tang tlang vek tho kan nia tih kha in a duh chu a ni vangin amaherawh chu Mizo te hi nachin ami kha kan chhunzawm leh tawng a. Kan hmelma te kha engtin nge an inbuatsaihna kha a ilo. Tunlai hianin a inphil zawngin a kal a, a hlauhawm ang reng viau a pawh kha. Hei mi pathum chu tun hnaiah mi an phil leh tawh ti mai ang, mi an that leh tawh a. An hmuh chhun kha aw aw an hmuh chhun kha khanin an dawng ve em em mai a ni. Kha kha chu kan hre tlang vek ang chu maw. Hetia a nawlpuia kan inbeih khanin a che chhe zawk a, kan tang zel si a, chung lam tanpuina kha kan hmu ve reng, kan dawng reng tiin a sual lo ang e. Chuvang chuanin amaherawhchu chu Mizo te hi kan sustain maw kan sustain that a tha a ni, kan inpawhfan thiam a tha a, marpata kan tan theihna tur ang chi te khang kha a pawimawh a. Kan englo hi kan duhlohna hi engawng a kal rei nge tih kha china zawhna pakhat kha nia engawngin nge khalai deuh hi an chang thiam tih kha mahni ID leh zuk kal te leh a hnua phone an dawn a an thu dawn chu hei hi a nia. Kum hi a vei ngem? Tih kha kum chu a vei lo ang, tha chu a vei ang tih a nia. Amaherawh chu vai ho kan do te kha maw pa fan nei double engine kha kha aw YouTube te kan en a maw an mahni vai ho nei pawhin kha khatiang kha comment leh khatiang vel thil velah khan a tam lutuk maw double engine kha. Chuvang chuanin khalai bawrah khanin Thla chauh min ti ang mahse eng che nge maw min delay leh ang kha kha a hriat lo a nih chu. Tiangna tuna kan demand pahnih pathum ang chi te kha India constitution nen an tiang a, chhuan lam pawh an siam ang a, an duh tawk a rei kha an duak kual vel mai dawn a ni. Chuvang chuan keimah hi kha a sustain, sustaining, tha thei ang ber kha tia kan insiam kha a pawimawh. Nakinah chuan kan mamawh lawm tih kan sawi thei miah lo. Chu chu tih min lo hriat sak kha a tha in ka ring a. A mihringin eng nge ni kan ngaihtuah chin pawh a mak khulai kan pute kan lal ten Thing leh mau an zut phunna min tho khawm thleng thleng te chu kan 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 ti lo maw amaherawh chu keimahni Zofa te Zoa te a hmu Zoa te kan chenna keimahni Zofa te kan chenna chin kan rahna chin An ram kha leh zel min neih sak a, an tum kha chu nge ni? Misual tan chuan kan lo inven a, kha kha kan hum hram hram a, a tul a ni mai a. A tirah khanin hemi buaina lo intan hma hian hei inpuiah te leh thil dang dangah ramhnuai mi ang chi te pawh hi kan inawm kual ve nasa thin a. Fian thuin ka sawi a, he huna lo intanna tura Murena a plan a rawn saw tanna ber chu a ni nge eviction thingtlang a rawn ti tan a, tlema nge ni politics lo ngaihtuah deuh hlek tan chuan thil kal dan kha. A rawn ti lo tan kha mi mipui sentiment min rawn khawih tan dan te emaw tin lo ngaihtuah thuk deuh tan emaw lo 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 view zau deuh tan chuanin khang kha a rawn hriat tan emaw pahnih pathum an hal khan emaw an pahnih pathum an rawn eviction an rawn khua an rawn tihchhiat khan ka phone kual thin a, hei le keimahni zingah Manipur-a a tam ber hi han tih che reuh a tum a ni a, hemi hi min a tih che reuh hemi chhung hianin eng emawni keimahni hianin dodalna kan hemi chhung hemi heti hetiang thleng hi kan thleng tawh a, heti lai hianin dodalna kan ti kan ti chhuah loh chuanin nakinah a lehpek kha chu pek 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 a ni tawh mai a, kuhpui ber an ei lo tawh bawk chuan maw hetah paihte a mar a maw keini a enga phei kha chu ui hu pawh kan zah lo a, tunah chuanin amaherawhchu. Kangte te Mizo an lo duh tak ah erawh chuan heng a sim deuh kan tih ve ta a ni a. Tun tumah pawh hianin ih kan volunteers ah te hianin ah a Mizo Kangte kha a percentage zawng a chhuk hi chu 25 an ni a, 65 atanga 75 chu chu number chu a sang deuh tin an ni pawh hian ah ah englo chi te pawh kha min siam sak dawn tih te nia anmahni area te pawh Maw a thar te chhawp te chu vah te kha kan rilru deuh a ni. A tih kha thil kha a tum hrim lo ang zel ang kha nia maw tih te kha kan rilru a ni a tunah hian. Nia hemi Zo reunification hi a rawn tanna tur bul tanna tur te pawh a niin a hriat a, keimahni mipui lamah mipui lamah hianin nia Kan inthurual em em a tunah rih chuan a mipuia kha kan inthurual a. Nge ni he lama thil eng emaw ni a khelh lo zawnga lo che te pawh kha an che ngam chiah lo. Tunah hi chuan a mipui kan inthurual em em avang hian chuvang chuanin ka thiam ang unau na ti chhe lo zawng si khanin Mizo volunteer te pawh hi kal chho a, midangte entawn ni a, Midangte fawmkhawmtu nih kha kan goal ve ber a ni a, tunah pawh hian chuvang chuanin tunah hi kan huaisen taka mite enkawl tlak hetiang a Mizo volunteer lo chhuah ve takah chuan chu chu kan tum tur leh kan nihna tur pawh a ni reng a ni. Chu chu khawlai vel khan zawhna kha ka chhang kim tho em? Ka chhang kim e aw. Ngai kha a ni deuh ber mai. Tuna kan dinhmun chu chuvang chuan a reh deuh rui pawh hi enge ni rawn in mu. He laiah central lamah in tuah ri serh si chung si khanin eng angin nge he laia meitei ho khanin maw min bei a tum. Eng emaw ni news ah chuan kan zawng a, khatiang ang gathering kan tih te an rawn phawrh a tih te a tak tak a ni leh ni lo chu kan hre chuang lo amaherawhchu chu pa fa an ni kan tih tawh kha double engine chu kan bei a te hi double engine pa fa an nih tlat avang hianin a harsa bik a, tin bawma min beih hian a harsa em em a ni maw keini tan hian. Bawma min beih hianin a harsa a, tin Sailukher kha chi maw Sailukher kar kha chi ka tih ang te kha kan mamawh a, thil tam tak funding ang zawng pawn Sailukher ang te Sailum ang chi te pawh kha kan mamawh vek amaherawhchu Helaiah kan lo kal a, khatiang kha nangmah chu ni atangin chuan kan kai thei ni chuan kan thawk lo hrim hrim a, amaherawhchu hemi a politics kal vel a hrim hrim Zo reunification kal ang chi kha keini pawhin kan thawp a, kha kha tih len leh expand maw extension khami khami ramah kha tih len kha engmahni rilru ah chuan a awm ve tho a ni tih kha kan thil kan tih mek a enge ni a extreme zawk a ni lo zawng a ni emaw maw a violent zawng a ni emaw nge a peace zawng a ni emaw a kha chu hei kei kei hi Zofa Global Network ah hian Manipur ah hianin chairman ka ni a. A chhan chu keini chu pakhat kan ni a, Zoraw nen hian kan kal kan tin. Enge ni hetah central ah englo ah pawh hian kan in nih pawlh deuh nuk in ka hria. Muantu pul teh pawh hi hetah hian a awm tho a, Chanchin ah pawh hian a awm tho a, chutiang chu a nia a pawl a kha a te deuh hran a awm ve ringawt a nia mahse chu a tum ang kha chu maw Zopa te inpum khatna a kha a ni a, helai bawr a kha sawi dawn chuan sawi tur a tam a a thusawi tur a han inbuai chuan subject zawk ang phei chuan in sawi tur hi a han tam lai mek khawp a, khawvelah hian ti mai ang helai bawr a kha chu amaherawhchu kan duh tawk ang kan thei ka duh tawk ang a. Mizo People's Convention Manipur Defence Committee buatsaih Volunteer Training zoten thutiam an lakna leh tawlh lo puan hlanna hun an hman lai hi lo thlir teh ang. Training te pawh vawinia passing out parade nei thei tura Pathian in kaihhruai vang Pathian nen a lawm thu awm ni se. Kan chairman in Bible nemin an commander a lentir anga chuan ka sawi sawi in rawn sawi zel dawn nia. Mizo People Convention, Manipur Defence Committee buatsaih, Volunteer Training zoin, Malsawmna ni zel theih nan i khawngaih kut ah kan rawn tawn tir a. Pathian lehkha chu thianghlim nama. Hmasa berin he hun tha min petu kan Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa a ni. Mai ni lovin kan bungrua kan neih that zawng zawng te chu hman pawh ni lovin kan silfen hak lai te chauh nen. Mizoram lam atang pawhin tanpuina kan dawng a, Lawngtlai lam atang tein ne training nei mek in ni a, in mamawh leina atan tiin tanpuina Training te tan min pek an lawm hle a ka ti ang te kha. Pathian hmai kun a, Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih tu, buaina leh harsatna tam tak kara kan khawsak mek lai pawhin i khawngaihna leh zahngaihna avang chauhin hun ro leh hun tha min pek a, kan lawm em em a ti hnenah lawmthu kan sawi e. He hun hlu tak leh pawimawh tak, Kan hman thana i hnena kan dilna te langin min ngaihthlak sak a, min tihhlawhtlin sak a, hun tawp tluang taka kan hman zawh theih avang hian lawm thu kan sawi a. Nangma thutak hmang leh hnam puan zan luai rinawmna thutiam thei hei zat min pek avang hian lawm thu kan sawi ngam ang che. Nang an thinlungah nangin nungin duhbet sak la. An nitin nun kaihruaitu ni a, an zirlai zirtirtu tha a lo ni thin turin malsawm la. Ram tan, hnam tan, mipui tana thaw chhuah a lo tul a, pen chhuah a lo tul hunah pawh an tan nangmah nge khaw leh ral thuam lo ni zel ang che.